Ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, vawiinah chuan thil dang deuh hlek han tih kan tum deuh hlek a, eh nizan lamah news ka ngaithla a ka mut dawn a, Pu Zama kum 43 mi tihpalh thila kahhlum chungchang kha ka lo ka ngaithla a, ka rilru a khawih hle mai ka khawngaih ngei mai a, a tihpalh tu pawn a pawi a ti dawn ngei mai a, an boruak tur ka hrethiam vek a. A pawi hle mai, mithi chhungte khawhar chhungte Lalpan Pathianin awmpuiin thlamuan se tih hi ka duhsakna kan hlan nghal ang a. Ni e, chu he thil boruak thleng avang hian ka ngaihtuahna a rawn lut zut zut mai a, keimah chanchin ngei a ni a, midang chanchin ni lovin ka chanchin ka tawn ngei ih kan share ve lawk ang cheu nga. Tun thleng pawh hian ka ngaihtuah chhuah chuan ka la hlauthawng a ni. Chu chu ka sawi dawn a, tawp thlengin min lo en sak kan duh a, rei dawn lo a hei minute tam a ni dawn lo a. Ih pawi khawp mai a intih palh hi a thleng zeuh zauh a, ih tun mai ni lo a kan hre theuh ang a, in kap palh tih te hi a tam khawp mai a, ih a bikin thingtlang lam te pawh hi a ni duh a, ih hetiang hi thil thleng eh a awm fo mai a ni. Kei ngei pawn ka tawng ve tawh a, keima tawn a nih avangin a chiang hle mai a, ka hre chiang hle a ni. Chu chu kan sawi lawk dawn a ni. Biko thlira kan awm lai a ni a, ih kum 20 leh engzang nge ka nih ang aw, ka la naupang ang reng a, tlangval ah tlangval tila ah vanglai chak that lai fit that lai hun a ni a, pasal tha hming ka sawi lo mai ang a, amah chu a boral tawh nghe nghe a. Ih chumi nena kan ram vah dun chanchin chu a ni a, ram vah hi ka hrat ve thin khawp mai a, Bilkaw thlir kan han chhuk thla kha ih a rei tawh avangin a kan awmna quarter damdawiin quarter bul kawngkhar bang beh chhan te khan airgun hi ka nei a, ih kan kawngkhar bang beh chhan te khan thehlei te ka kap thla reng mai a ni sava te inhrethiam mai anga chuti khawp chuan ih sava te. He thelei kan tih ang te, hlei kap sen kan tih phei chu ka kap thla hnem lutuk a, umm ka pa leh ka nau tuna pastor a ni ta hian an buaipui dun thin a, ipte pui ang hawk in a kah ah a hawn thei an tih hi tak tak a ni a, mawngrah kan chang te chu a tla chhar tur hi hruai tawp an ngai a ni, a sang thin a, a chung te chu kan sawi hmasa duh a, ihh Burma ho zawrh. Airgun tha deuh mai ang chi kha ka lei ve a, hnuai kau ang chi kha pangkau te pawh awm thin kha chanchin hi ka ngah ve a, ah mahse chu lai chu ka sawi tum a ni lo a, ka sawi tum tak zawk chu he tuna inkah palh thil thleng avanga keimah ka tawn ngei a ni a, ih ramva kan hrat thin khawp mai a sachan te pasal tha ho hnung te ka zui nasa thin a. An hnung ka zui thin a tichuan eh ramva kha kan hrat chho tan ve a mahni han vah a eh sa han chan te pawh ka hrat chho ve zel a umm tihian sa channa ah eh a hnih a hnu te kan en a an theirah an hniak te kan han en a a thar tha em an hnu hma vel kan han en hnu khan a thar tha eh leh a rah tlah tlan ih awmna tha. Hei ei hma bak an la neih ang chi te pawh a ni ang a, tin hnu thar tha awmna ah khan a bulah mau ah te hian channa kan siam mai thin a, umm kan phuar a thutna tur hi leilawn tur hi kan phuar chho a tikhan channa hi kan siam thin a ni tiang chuan kan thu ran thin a, ngawi rengin che miah lovin kan thu a sa lo chhuak hi kan chang thin a ni chu chu kan sawi hmasa duh a a tlangpui thu a nih chu tichuan. Pasal tha chu a hming ka sawi lo mai ang a, ram va chal tak mai pasal tha a ni a, eh a in leh thlam zawng zawng ah salu hi khat kim deuh a ni, savawm lu thlengin e khai pasal tha tak a ni, eh inkung kaih hnai tak mai kan ni a, eh a boral tawh a, eh chu chu kan sawi lawk ang a, kan inzui dun a. Kolasib atanga chhuk thlak a Bilkhaw thlir luh thlak hma Sesih pengah khuan kan peng thla a, kung laiah khuan tuikuk tlak kham tih te pawh kan pel thla a, ih kan chahna lai hmun tak kha a ram kha ka hre lutuk lo a hming te pawh a neiin ka hria a, umm tah chuan ih taitawrah tlan a ni a kan chang dawn a kan pahnihin. Umm kan han en kha a hnu hma kan han en kha ani khan e khai Min an kap tawh a nih hi, an kahna hnu ka hmu tlat mai a ti ta a. Ih, a nih chuan engtinge kan tih ang le kan tia hmun dang kan han hre mai lo nen. Ih, sava ih zan riak kap mai ang hmiang kan inti ta kan ti ta a. Tichuan sava zan riak hnah khar tamna hmun te kan en a, hei hnah kharah te hian an riak thin a vahrit te eh ram ar te pawh a niang a an thlawk kai thin a hmanhmawh deuhin ka rawh a tlai tawh si a i en zung zung ang hmiang kan tia kan kal ta a tichuan a piah mualah hian umm hnah khar hmun a awm a tah chuan tah khian lo han en lah eh an thlawk kai lo en la ti. Keiin thlang lawkah khuan rah tlan pakhat ka hria a, ka zuk chian lawk ang a, ih a that viau chuan channa ka siam nghal ang a, ka thu lawk ang a, ih thawm kan inhriat chuan kan inpan mai dawn nia ti ta, eh awle awle ka ti a, tichuan silai chu ka ak a, Silai ak chuk chuan ka chho ta a hnah khar hmunah chuan ih lawn nuam deuh hlek pakhat hi ka hmu a tah chuan ka lawn a ka thu ta ran mai a sava thlawk kai thawm lo ngaithla tur khan tikhan an thlawh kaina hmun kha ka chhinchhiah zel ang a ka chhinchhiah zel ang a a ni lo thlen hunah khan torch light nen kan va en ang a kan kap tawh mai dawn a ni chutiang tur chuan ruahmanna kan siam ta a kan inthen fel ta a keiin ka kalna hmun tur eh ka pan ta a. A ni pawn eh a sawina lampang chu pan thla ta a, kawr te hi zawh thla a ka in mual kha ka zawh chho ta a, ka lawn chho ta a. Tah chuan le ka thu ta reng mai a, sava thawm ka ngaithla ta a, eh thlawk kai thawm te pawh ka hre nual a ni. Chuan nakinah khan khatia ngawi renga ka thut lai khan eh thawm neih chi miah loh a hetiang sachan hian ih samenin kan meng tawh a ni tawp mai na ih sava chauh lo pawh kha ka melh a ni nakinah khan le mi pakhat ka hmu ta tlat mai a ka thlangah hian ka thlangah hian rawhung hi a awm khup mai a ih unau hmel hai kan tih ang ai pawn a thim deuh chhulh tawh ang a mi pakhat hi ka hmu tlat mai a ni. Ehe, khu chu tunge niang le ka ti ta. Ka kalpui pasal tha niang tih kha ka hre lo reng reng tih rin ngaihna ka hre lo hrim hrim a ni. Tunge niang aw, tunang hunah khulaiah eng nge tih ang le ka ti a. Tikhan a kal tawn chhen hian ka hre tlat mai a lehnghal a. A chang leh ding lamah phei a, a chang leh vei lamah phei a. Ka ngaih hi tha lo khawp mai a, ka awm hmun kan siam rem deuh hlek a, ngun leh zualin ka mit ka nuai a kan en a, mihring ni tlat hian ka la ka la hria a ni, mihring chuan enge tih enge tunge ni ang aw ka tia ka ngaih kha tha lo tan a ni keimah hian enge ni hlauh ve na kha rawn awm a ni, chuan nakinah chuan le khan a vei a vei a, a vei tawn chhen mai a. Ramhuai ni hian ka hre ta tlat mai a, a mak asin chu. A rawn lut a rawn lut a ka rilru khan thil dang dang kha ehehe ramhuai a nih chian mai hi a. Helai khan tuikuk tlak kham te kha a awm a kan pel thla a chhak lawkah khan ramhuai ni ngei hian ka hre tlat mai a. A ka hlau ve a ni, ka hmul thi te kha ding ve sung sung a ni. Uhmm min rawn tih a tum vaih chuan ka kap ngei ngei ang ka ti a ni. Chuan le a rawn chho hnai zel a, a rawn chho hnai zel a. Ka silai chu a lam hawi chuan ka dah ta muang changin ka her a, ka tin ta a ni. Engtin maw min tih vaih chuan ka kap dawn hrim hrim ka ti mai a ni. Ka tum chiang lutuk a cheng pawh ka vuan vek hman a ni. Tikhan leh a chang leh a ding leh thin a, chu keimah khan eng nge ni ah ramhuai ang khan ka hmu tlat mai a ni, a mak lutuk ih ih ka hmu ka hmu sakhi pawh a ni lo ih ka hmu sual a nih ber chu awmzia chu ih hmuh sual mi leh sa fiah a pawimawh zia ka sawi tumna a nia kan sawi tum nen khan a inperhsan lo tur ka ngai a ih ka men dan kha ka meng dik tawh lo hrim hrim a ni tikhan ramhuai ni tlat mai hian ka hre ta tlat mai a umm ramhuai an tih ngei chu an sawi an sawi thin hi ka hmu ve ta a nih hi ka ti a. Chutia han tlan chhit a han ti chiam kha ka tum chuang lo hrim hrim a, min rawn khawih a tum vaih chuan ka kap ngei ngei ang ka ti a ni. Tichuan a rawn chho hnai zel a, a rawn chho hnai zel a. Ka thlang lawk ka awmna thingkung thlang lawk a rawn thlen pawh khan ramhuai ni ngei khan ka hre ta tlat a ni. A rang rek ruk lukawlh til tel rang rek ruk hmuhin ka hmu tlat tawh a ni. An mak an mak zia mai chu maw thil hi hmuh sual theih lutuk a ni. Chuan ih ka tin ta ran mai a, engtin maw min tih chuan ka kap ngei ngei ka ti ka hmet per teuh lutuk a ni. Tichuan le ka hnuai rawn thleng ta ka hmet tep a ni a per teuh lutuk a ni. Ih tlana a rawn ti ta. Ka phu zawk mai ka harh kawk mai a kan en chiang chu pasal tha ka vahpui kha a lo ni reng mai a lo chhuk rawh i haw mai ang a ti a eh awle ka ti ka chhuk a ka khur nasa lutuk a ni keimah kha chuan ka zui chho ta a ngawi rengin ka kal a. Ka thau en min man engtin maw ni hian ka awm tlat mai ni, ka hlau lutuk a ni. Ka hmeh per teuh zia kha, ka hmet per teuh lutuk a ni tawp mai ni. Sawi ngaihna ka hre lo. Tichuan le kan chho dun ta a, a hnungah ka zui chho a. Ih kan kal zel a, khawmaw i silai chu a puak tha dawn em test ang hmiang kan ti a. Ih. Min test sak ta a mu kan phawrh a, van lam hawiin kan han kap thin a keiman ka kap nghe nghe a, puak tha em em mai per a eng paw chhuak chuai mai a, ka hlau a ti zual leh nghal a, tichuan motor kawngpui kan pawh chho ta a, kawngpuiah chuan ka hrilh ta a ni, haw kawngah keiin kan kal thla hnak hnak a, sesi peng atang chuan bilkhawthlir chu kal ve fel a ngai a, kalkawng tluanin ka hrilh ta a. Tichuan in kan thlen hnuah uluk lutukin a lo tawn tawh ram chanchin mi a lo intih palh teuh tawh zia te, mi leh sa chian hmasak a that zia te, fimkhur a ngaih zia te min hrilh ta mawlh mawlh mai a, ka bulah a bulah min thut tir seuh seuh a, ngun tak maiin min hrilh ta a ni. Tarang chuan. E mi leh sa hi fiah lo va han tha tak em a lo va han pawimawh thin tak em tih hi ka rilruah hian a awm ta lian em em mai a chuvang chuan tun kan boruak inti palh inkap palh te eh chungchang kan hriat hian keima tawn ngei kha kan ser chak a ni a chu lo pawh chu saza rual kan beihna ah pasal tha Paruk pasarih vel kan ni ang a, an hnung ka zuina ah pawh ui te kan hruai a, ui hian an um chhuak a ti khan a khanah kan lo chang a kan lo kap thin a, chutah pawh chuan min kap teuh tawh khawp mai a, chu pawh chu kan beidawng kan haw kawngah khumi ihh bikawthlir thlang te kha a hming kan sawi mai dawn a, bawng ngah deuh te khu khumi te kalkawnga kan kal lai khuan kawngpui kan kal lai khuan a ni a kalkawnga kan kal laiin a sir berah hian ka kal a ka bula mi khan a silai han khawih a han siam tha khan a ti puak palh ta a ka hnathawh ka kawr hak hrulah ka nak hrulah tak hian rawn thawp phei fua a ka bul chiah mau no kha a chhawk phei thawt mai a ni chu pawh chu a khur dar dar mai a ka kalpui te khan. An zilh liam liam i ti mai la aw an eh aw an zilh a ni ber ang chu kan thu a a chhak lawkah khan khatiang kha ka tawng ve nual mai a chu lo pawh chu sawi tur tam tak a la awmin ka hria a eh nakinah eh kan la sawi zel turah ngai la thain kan hria a mi leh sa lo fiah hi a lo tha a ni tih lai kha. Kan sawi duh chu a ni e. Mitin te ram vak bite i fimkhur deuh deuh ang u. Ka lawm e.